Bawngkawnah leh Zarkawtah te an insual rawn mek a ni zanah te, mahse keini chu hei vawiinah kan tifai leh dawn. Kan awmna hmun hi Rangva Mual leh a Senchi Lane tia an sawi inkar inrinna lui kawr kha a nia. Helai hi a chhak hi a chhak te khu lam te khu lamah te khuan ih ruang an chhar thin na kha a ni helaiah hian ruang an chhar fo thin a zurui te addict te awm khawmna a ni thin a ni tunah chuan an awm tawh ngai lo va bawn khawp mai mahse hei hmun in hmuh ang hian hei hetah khualzin zawng zawng rel te thlawhna atanga airport atanga rawn chho te chhuk kal tur zawng zawng khan an pal tlang nge nge kawng a ni lo kal rawh le hei hei a bal a balh zem maw hei hian hei a tlep ter tur mai heng lai te hei khi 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 ih lo kal lo kal sel rawh u vaipa lo zung a ni vaipa zung mek hei a bal ter tur mai a ni lo kal rawh hei ti hian hei zoom chuan hei hmuh ang a heng hi khualzin sap te vai te brazilian ho te portuguese ho te korean ho tena an hmuh chu ni ta nei chuan he atang hian an ding chho ta la khi bus chho ta la khing zawng zawng khi ih bal chu ni ta a ni vawinia hian khing khi kan thian fai dawn a ni kan rei deuh hlek mai thei a vai chu kan tih hman ka ring lo mahse kan thei ang anga langsar chin chu kan ti fai ang aw. Heng te hi a ni. Hei chu aw kan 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 chhar tho ang. Hei seng khan maw kan fashion te hi a changkang tawh a Mizo chu mahse tihian khualzin zawng khualzin zawng zawng te ina an hmuh thin an kawl kal tlang thin ah tiang khawp hian a bal a ni heng ho kan chhar fai leh ang. Eee hei hi helai hmun hi zu in te addict te. an tawm khawmna thin a nia tunah hian ka hmu tawh ngai miah lo va heng ho hi an insawn nge ni sorkar hianin an bei ngawrh khawp mai a chuvang chuan an awm tawh vak lo a hmuh zen zen turin an awm tawh lo a ni eeee rapthlak rapthlak balh zia chu hei hei eee a va khat hma dawn ve bek. Hei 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 e keimah chauh chuan maw ninga vel ka bei angai ang kan zo dawn lo venah chuan nga tinge aw kan kan khua te hi a balh em em kan veng te hi maw chu chu kha in zawh chin angai a ni kan ti fai zel dawn. Chuanin ka number tar lan hi in lo hmu ang a, nakin a rawn join ve duh in awm takin hei mahni zauh chuanin a hahthlak ve thin a, min rawn join duh emaw rawn lang ve duh te min tihfai pui duh te in awm chuanin min lo be dawn a ni ka number tar lan hi aw screen hi lo en ula eee rapthlak pakhatah chuan maw khi a chung khi. Khilai khian kawr a awm a maw? Khilai khian khilai zawkah khian zo hnuai niin ka hria chung khi maw khit atang hian bawlhhlawh khi tui hawkin a rawn len thla thin a helaia mi kal tlang tena an peih vek a ni bik lo a chuta rawn len thlak te chu ni ve hlawm bawk a tam thei khawp mai bawlhhlawh hei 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 sarang a bal zual pui hi tiang hei a inphum neuh neuh hei hetia han khawh dawn a thler si chu kan ti thei tawh bik lo. Lo lang mai mai teh se, pawi lo. Tih ngei nam tawh lo ni mai hian chu. Enge! Le, ka lo pat chalh ang che aw. Nang ngei kha aw. En ve ziah subscribe na chang hre lo. That che pa kha. Subscribe kha hmet nghal rawh le. Har rawh le. Subscribe rawh. Hei. Darthlalang keh lo tam nasa in deuh mi thenkhat lo lut palh ta se tah hian lo tlu palh ta se maw motor ten an hmai a rang nuai tawh mai dawn hei darthlalang in a khat a maw eeee pui tak a ni pui tak hei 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 pui tak a ni tam lutuk tam lutuk. Ka khawih pawh ka khawih tha ngam lo hei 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 mi chhun nasa mai darthlalang te hi an han vawm keh kher an zuihna um te hi maw an sual thiam ania dah ve mai lo hian an han vawm keh kher a mi tana rah hlauhawm em em a ni heng te hi kan rilru chhiat zia u chham sawn a sawi kha sual phakar ten awm it awm bawk si tih ang khan a ni. Sul phakar leh tenawm hi kan va han ni chiang em a bag pawh khat hma dawn rin a. turu zia hi maw hetiang kan hei kan Aizawl khawpui panna kawng a ni khualzin zawng zawng in an rawn hmu ti hian zahthlak tuk zahthlak tuk. Enge? Tunge? Tunge? Tute nge? Tunge liam puat kha? Hei a tam khawp mai kan lak kha kan chhar khawm min sawm bawr vel chiah ania hei hemi het atanga het atanga heti lai lekah hian hei aaa khat nghal vek maw bawlhhlawh tam lutuk chuan kan kan chhawp hrih phawt ang a dawl dawn lo tlat mai a a bag hi lo pan mah mah a ni chuan an chhar leh zel dawn aw hei a bag thar in hei lai hi he ringawt pawh hi maw eee darthlalang keh nen maw a lo van tawp ve belh chian hian a lo tawp zual a ni. Misual a mi! Ni lo ve! Tunge! Dawrpui vek thar! Tute maw? Dawrpui vek thar! Enge an ti? Golden Jubilee! Engmaw? Awle ka mic hi a lo in off palh hlauh mai a ka tawng hi a lo in cut vek mai a hei ti hian a bag hnihna kan ti khat zo chiah e a mak a mak a tam hei video hian a lang chiang lo maw a hmunah kal hianin a dang a danglam vek bawlhhlawh tam a tam zia chu maw eee khai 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 hi ni tawp mai ni. Hei kan Aizawl khawpui kalkawng a ni ve sia aw i vei teh ang u i vei teh ang u. Thil mak deuh mai chu kha lengpui kan tihfai te pawh khan ka a kawng kha. Bawlhhlawh tam ber hi a mawi um zu inna hmanrua zial zukna bawm a sehhmeh an hmanna tih hriat reng maw khatiang ang kha a tam em em mai a ni. A awmzia ber chu zu in te hi a mimalin kan va haw lo a tumah mahse zu in dan changkang hi kan mamawh a ni. A ka ro kan zu in na tal hi chu rui lo a kan awm lo thei lo ni pawhin bawlhhlawh bawm ah hian i peih ang u a rap thlak rap thlak dawk a mawi um tam zia chu. Golden Jubilee e A lu thum a lu thum a lu thum a lu thum rim bawk rim bawk rim bawk khu vung vung khu vung vung khu vung vung sen phut sen phut sen phut sen phut chhuk phut chhuk phut chhuk Tihian a bag thumna a khat leh ta a. A bawr a bur a kan ti dawn a sarang hi a lo pan khawp mai a e bawlhhlawh khan khah chak zia chu maw bawlhhlawh hi a lo chhah lutuk a thil inphum nasa tih ang vel a mak a mak khan a lo tam tlat mai a ni. Put puak thuai puak thuai puak thuai bawk lu buk ru lian vai hlau a nu la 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 enge enge ka ka pa ni rop enge enge ana ka ka pa ni rop enge ka ka loi thu Tunge! Siasa! Eh, a khat leh der mai. Hemi a bawlhhlawh sarang hi XL a size lian ber kha a nia. Hetah tak hian lo en ro, a rapthlak zia chu maw a mawi um. Mineral water kan inna a ni lo, helai an peih ho hi chu ni lo tih ka chiang. Thu in hmu em? Kawlai an dah vum thur mai a ni. A rapthlak em em mai a ni, zu inna hmanrua, zu kan in nasa em em a, kan zu kan inlaina hmanrua hi kan peih pawp pawp mai a ti hian eee khu bag khat dawn mai ai mawi um kha kan han dah thla ta a ni. Mahse zu vek chu ni ka ti bik lova mahse a tam zawk hi chu zu inna a nih kan ring deuh ngawt pek a. A mawi um kan ti zo vek mai a, a mawi um lo pawm ve tho in ka ring. Mahse khu in hmu thei anga a tam a tam zia chu e. Kan thalai te kan vei angai a ni, insual rawn hman kan ni lo, kan vei angai kan ram hi. Enge! Artui ui! Tute nge? Dawrpui vek thar! Enge! Chupili ngai! Hei ngeiawm deuh mai chu maw khu bawlhhlawh khuin hmung a tikhuan a lang tuar mai ni mahse thenkhat hi a mawih tlat mai a a inphum a. Khami inphum han phawi chhuah dawn khan a ṭet a tikhan a chat a, va ti va tih kha ngai ṭhin a, a hahthlak em em mai a ni tikhan a bawlhhlawh a awm a kai ve reng tawh mai sia, inphum a tam em em mai a tiang hian suah dur a tih ngai niin ka hria, saw saw lam saw chu private property a nia la bal viau nangin anmahni inti ve tawh mai se kan ti a private a nih vang hei hi chu motor kawng public space a ni. Golden Jubilee e A lu thum a lu thum a lu thum a lu thum Rim bawk rim bawk rim bawk Khu vung vung khu vung vung khu vung vung Sen put sen put sen put sen put Chhuk put chhuk put chhuk put Puak thuai puak thuai puak thuai Bawk lu buk Khu lian vai hlau A nu la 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 Enge Enge Ka ka pa ni rop Enge Enge Ana Ka ka pa ni rop Enge ka ka Loi thu Tunge Siasa Hei kan tifai chin a a tawp ber na tur an dawn lai mek hi ni tawh a a thlang zawng kan tifai dawn ti hian eh hei a va hah tak ni chawp dawn maw a tang chhuah dawn reng thaw thawi ka ngai ka pe ta lo a hah vek ni chu saw lo se ti dan a awm le hei kapstan bur chum zial a seh hmeh nen hian a tam mai a ni pawlh emaw hei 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 tah hian peih lo ila a fai ni mai tur hi ni maw He last ber na tur a ni dawn a a bawk bawk dawn a ni ka rawh aw. Chuan hei hi kutah kan dah tha dawn. Lo kal tau la khi khi lam khi a sen chi leng kha ni tawh mai a thak kha a sen chi leng petrol pump awm na kha maw chuan hei kan tihfai ho zawng kha ti hian hei ti hian a ni fai tawh khawp mai hmuh pawh nuam hei heng lai te hi chu la awm bur te pawh la tam mahse hei private property ni tawh a kan va tihsak bik lo ang an mahni lo ti ve tawh mai sela hei heng hi chu hei. Lak thei loh pawh chhuah dawn pawn thler nghal pawh chhuah thei loh chhuah duh reng a tih chi nei heng te pawh hi a ni vek an mawih tawh a chuan hei hi pakhat kha a ni bawk a chu chu dah a ni a ni khan tikhan hei fai nawm tawh chi e fai nawm tawh chi e Hei bag khat bag hei ve thawm bei leh bag nga bag hmasa ve leh hei hi chu kan peih seng tawh bik lo kan ha ve tawh a ni rangva mual na zira kan sawi khan rangva mual atanga bawlhhlawh khawn tur rawn chho te kha khawngaihna hi lo hlang hram ro in tangah khan in in aw in bawlhhlawh bawm paihna khan maw le vawiin atan chuan tih kha a ni dawn a ih kan rawn ti chhuak zel dawn a kan ti fai zel dawn kan tawp san dawn lo mangtha rih vek phawt u le lo subscribe ang che aw.